hian en taila ading lam pangber ambe pathum jing ading lam pangber hi accelerator ni ta alai hi brake asir berami hi clutch sanita ni hi eng point second bel masak photanga kan ke na hria tangai chuan kan thulu tanga kan ti chin vel don nia motor hi kan zir don ni pon tlan ngal pok pi fu lem lawa tian ding ating chung hen hi accelerator an ta hi brake hi clutch an ta chuti chuan a gear a hian tiang an neutral ta ni tian neutral phevek an ta kan tlan chho don in tian kan nam phenga tian number 1 a thun tur ni ta chun accelerator vel bor hi soinga in ria motor ya tirat lan chu papa fulo chu wanga ding chunga po hin ke velte bel theina turin kan zir phat turani hi brake ani ta brake kan rapanga hi tian kan ke artui lam hian amo tian accelerator hi kan pam don ta ni chuan ni lopon motor te hi chun ke artui nga hi ngai lem lo ti po hin ti theya motor lina ra chun ti han ti hi ke artui ngata brake han ra hi tha an ne bi ka motor te chun ti ti jok te la fuin re ke ma chuan hetia ke phalam ke jungtang lam hetian nga accelerator ke artui lam tian pam mai ul sam riwa chuan zir tan tir ta na pui mo ta chu tlan chhuah don hi pui mo ta ber ani chuan clutch kan rap tlumanga chuan brake hi kan la rapang kan tlan chhuah ma chuan brake kan rapa clutch kan han rap tlum ta chuan accelerator kan han pama akal chuak thei tur pamangai ni niam te da chuan clutch kan han thla te kan thla khan thi uk mai a pot zo lowa tian brake kan ra accelerator kan han pam khan clutch hi tian kan thla ri la zoi muangin aman tok vel omani tian ti hian aman tok vela khan tin kan da chawa tlem kan pam na brake kan thla chuan hi kan thla chawa kal mai ta mar chu hriat tur chu clutch plate hin ti kang fu mai he kan chan chu half clutch kan ti hetia accelerator kan pam sang to si ti clutch in thuai kal mang si lo khalai in thuai lai bor velat daril tu ko chun clutch te kang duwa ti kan thla to kha chun half clutch rang hi awi ve ni thla full mai kha akal thei to chan tha tin motor kal lai hian clutch ki nga rang hi tam tak chan ngata hi ke pon ka ngat thin tho ngai chu maro chu nga na lu tuk chun tun lai motor a chun nem to clutch te heta hian kan nga na lu tuk chun a half clutch deu khana ain thuai thei ni khata khan clutch plate hi uyo me ma chu wang ke nga dan to ki thiam ngai khop mai nga lo hi fu ber anin taka chun tin ke da thela kal pangai to chun mar chu kan thiam lo ni chun a nga dan to ka ngat zoi tai la fu ber chuan la hin gear position a hi gear tin neutral ta ni chuan kan chhualon chun number 1 a the ti jong hin tin kan tinga a to pa hi lo tin a ta tin kan nam chho mai ang chuan hetian koi pel pop hi ui thina chuwang hetia a position zone ti han ben phia ti a thani chuan tin neutral ta kan chuk dona number 1 a kan da ta a chuan helai hian accelerator kan han pamani ti punara thita accelerator kan pama chuan helai kan thla riel ta zoite in chuan ain man chhota mo tia khan brake kan han thla accelerator kan pam na chho dewa chuan kal chho mai hi ding chunga ti chin zel tlan ngal pop lo hin fu khop mai chuan hei tian neutral ta tian number 1 a kan thun ta ni heti zonga han ben phei hi fu ta kutlik dana po hetian neutral ta hetia kuta tia vasoi satle chu ti tirphei chuan gear uyum duwa chu wangin ti hian heti zonga top thleng kan va bank phia tian kan nam chawang chuan number 1 in ta
chuan kan let number 2 kan thun don chuan kan han tlana kan rest sang dewa number 2 zone kan ten hi kan beng phenga number 2 zone ten kan thun kan koi thlapop mai ni chuan kan lu chole ta back gear chu helama heti hian kan beng phenga heti mani lama koi phia ti zonga tia koi thak le khan mai thil har om lowa he gear position tianga henin ziak veka khaka hriat ani mai thil har om lo chuan ka han tlan chuk chin don ani chuan tien ka rapang brake kan rapta a chuan number 1 ka thun chhonga tien number 1 a omta chuan accelerator kan pam na deu ni tien accelerator kan pam na dewa chuan hi lai hian man chho tang ta ni tien hi akal ku thei ta hi ta dai na man chho tang ta gear ka thla ha ti khana kal ta mai ni khana kal ta brake ka rap le a chuan back gear ka thun don ta ni kan beng phia teng ka ti ta atn number 3 zone ten om ta ni chuan ka back don ta ti zong ka koi phei ta chuan ka thun chho ta chuan back don pon ngai chin ti khan hei ti khuan chiang chumo clutch kan thla tiela kan thla ri ya man chho ta brake ka thla ti khan ta back le ta mai ya kan back le mai ti khan thil har om lo ma ro chu motor kan zir don hian manita ni phei chon kan nail view kan tlan ngal pup me kan ke ten ala bel lowa chu wang khulai por ro kon tam tak chuan brake kan tlo mon ti hian accelerator ten pam vak me an ham haya wang khan khulai tak hodin laya in ti be langai ta ni lai bor vel hi clutch le brake le accelerator hi belila adin lai hian ke buelo turin in gear thlak lai hi tam tak chuan an zu en thina ni thiam tira hian chu ke pok ani thina kan zu ena hemi en hi hlom lutuk tia kan zu en chung hian kan che sul thei ni chu wangin adin lai khan gear position ni clutch rap tum thaila bel turin en lo bel tur thak ngai ni chla chu poi mo zual deuh chu ni mai a tian number 1 kan thun ta chuan khulai khu chiang deun kan pinge tian number 1 om to ta ni clutch karap pluma accelerator ka pam sang dewa in ka phoi tiela aman chho tuna takian kan tinga man na lai veli ei ti hian aman to ni chun aman ta ka thla ei ti khana kal ngal chun karap le a chuan back gear kan thun leng ka koi thla ti zong hin ka koi phei ta chuan ti khan back gear ka thun ta a chuan kan back don kan pam le ta clutch ka thla lai che ne half ka chot amana brake ra wang na tan lo mai kan thlanga yan kal le ta ni ka zong phani mai ju tok le phatang o